MCS Daniel Sailo chungah Ainawn khawthlang an lungawi lo. Daniel Sailo MCS an tih hi mahnia putar lo nem thlu tawh tu kha a niin an sawi. He news hi Zalen News atanga lak a ni e. March ni 19 kum 2024 Local Council and NGO Ainawn veng chuan Daniel Sailo MCS chu Ainawn veng khua leh tuia an pawm thei loh thu leh an mi leh sa a an ngaih loh thu thuchhuah an siam. Daniel Sailo, a pa Lal Sailo Sailo chungchangah Local Council leh NGO Ainawn veng chuan press release hetiang hian an siam. Tun hnaia Ainawn venga thil thleng chungchangah Daniel Sailo, MCS in Local Council leh NGO hruaitute hmusit leh diriam taka tawngkhuma zah lo leh tham lo taka min lo hmachhawn hi mak kan tiin kan hrethiam lo takzet a ni. Daniel Sailo hian Ainawn vengah inlaiin August kum 2023 atang khan a inbeng bel a. Local Council leh YMA in tumeng mawzat pem lehkha kan dil pawhin pem lehkha neih tul a tih loh thu te, YMA engah mah a ngaih loh thu te a sawi a. An awmna section hruaitute vawi tam hmuhsit leh chapo taka a lo tawngkawm thin hi mak kan ti a. Khawtlang inrelbawlna leh kaihhruaina engah mah a ngai lo a. Khawtlang hruaitute hmuhsit taka tawngkhuma a lo diriam thin hi a lungawi tlak lo hle a ni. Ni 14 thla 3 ninga ni zana Daniel Sailo te hian an inkawta lei laiin leivung hi dumping ground atana ruahman ni loah an paih a. Local Council in a hriat rualin a peih chhan zawt tur leh peihna hmun a ni lo thu hrilh turin section hruaitu pahnih lam kalah a tir a. Daniel Sailo hi lo mu tawhin a nupuiin a lo dawng sawng a. Local Council te nen pawh phone hmanga inbiak zui a ni. Tha taka intlan nia kan ngaih laiin a tuk ni 15 thla 3 zirtawm ni tlai lamah Daniel Sailo hian section hruaitute hi an inah kalhchilhin darkar khat chhunga ngaidam an dil lo anih chuan FIR thehluah vawin kut tlak duh hial khawpin a che zui a ni. Hemi boruak hi hriain ni 15 zirtawm ni zana Daniel Sailo hnenah thil awmzia sawipuia hrilhfiah ngaite hrilhfiah turin Local Council leh YMA hruaitute len zui a ni a. Daniel Sailo hian khawtlang hruaitute hi chapo leh hmusit taka lo dawng sawngin Ainawn veng a hmuhsit thu leh engah mah a ngaih loh thu te, Ainawn venga phum a duh loh thu te, chenna tlaka a ngaih loh thu te sawiin tawngkam chhia chi hrang hrang hmangin khawtlang hruaitute a lo tawngkhum a. Thu tha engmah sawipui theih a nih loh avangin khawtlang hruaitute hian rilru na takin kan haw san a ni, tiin a sawi a. Ni 16 thla 3 zingkarah Zonam Police Outpost ah kan hruaitute laka dik lo taka FIR a thehluh zui avang te, kan khawtlang hruaitute laka a rilru put hmang te leh kut tlak duh hial khawpa a chet avang te, Ainawn veng mipui leh khawtlang mipui te hmusit a engah mah a ngaih loh avangin Daniel Sailo hi Local Council, NGO leh Ainawn veng mipui te chuan khawtlanga chenpui tlakah kan ngai bik lo a. A nun dan leh chet duh dan enin thenawm khawveng, upa leh tar chak lo, nu naute tan pawh a him tawk loah kan ngai a ni. Heng a chunga kan sawi tak hrang hrang te avang hian Daniel Sailo hi Ainawn veng khua leh tuiah kan pawm thei lo a, kan mi leh sa kan ngai lo a ni tiin a rawn sawi a ni. Lo halna nunna chan, Valal Hriatpuia kum 25, Darlawn veng hlun chu ni 15 thla 3 kum 2024 a an lo hal tur leh sangha man tura a chhuak hmuh zui a ni lo a, a lo bul kawrh te tunlaiah tui a luang lo a, thia hmuh a ni. He news hi Bengvarna news atanga lak a ni e. Bengvarna thudawn danin Valal Hriatpuii hi a thiante pahnih nen lo hal tur leh sangha man turin an kal a. A thiante pahnih erawh sangha man tur ringawt an nih avangin lo halna awm loin innghahkhawmna tur hmuna an ti a, an thlang thung. Lo hal zawh a innghahkhawmna tura an ruat pan nghal a tum avangin Valal Hriatpuii hian a thiante hi a mutbu leh mobile phone a kentir nghal. Hun engemaw chen an nghah hnu pawha a tlin loh avangin a thiante hian lui lam a pan tlang a nih ringin lui lamah an kal ve a ni. Luiah an hmuh loh avangin a haw tlang a nih ringin ramah an riak chhunzawm. Ni 17 thla 3 tlai dar 3 velah a thiante hian Valal Hriatpuii hi a phone leh mutmu vel pek tumin an inah an kal a, a haw lo tih hriat chhuah a ni chauh. A chhungte pawhin a sawi lawk anga sangha man tura riak tlang nghalah an ngai. 17 thla 3 tlai khan zawn nghal a ni a. A lo neihna bul kawrah a bawkkhup zawnga thia hmuh niin a ruang a lo chhe deuh tawh. Tih zawng kha ni leh rih phawt sela. Ka channel hlawm tak te min lo insak a, min lo subscribe thin avang lawm thu ka sawi a, min lo subscribe a, min lo insak zel turin ka rawn sawm bawk a che. Ka lawm e.